Thupui, Pathian mi hmeichhia. Vawiinah hian hmeichhiate hnenah zawhna pawimawh tak mai zawh cheu ka duh a, Pathian mi i ni em? Tita bung hnih chang khat atanga chang nga, Nang erawh chuan zirtirna dik tak nena inhmeh thu sawi rawh. Putarte chu insum thei, zahawm, rilru fel tak, Rinna leh hmangaihna leh chhelnaah dik tak ni turin fuih rawh. Peter-te pawhin Pathian thu chu sawi chhiatin a awm loh nan, la nula deuhte chu an pasalte hmangaih tur te, an fate hmangaih tur te, rilru fel taka awm tur te, thianghlim taka awm tur tea mahni ina thawktua awm tur tea ngilneia awm tur te, Mahni pasalte thu thua awm turtea an thunun theihna turin an awm dan renga Pathian zah mite niin hektute leh uain heh mite ni lova tha lam zirtirtu ni turin fuih bawk rawh. Tunlaiah chuan inkhawm thin, kohhrana inhmang tak tak, hmeichhe tam tak hmuh tur an awm a, nimahsela Pathian mi dik tak hmeichhia hi hmuh tur an tam lo em em mai a. Tirhkoh Paula'n Tita hnena lehkha thawnah hian fuihna thu tha tak tak a ziak a, bung hnihnaah hian kohhran nghet leh tha tak awm dan a rawn ziak a ni. Hmun tam takah thusawina hun ka nei thin a, kohhran tam tak ka tlawh ve tawh a, Chung kohhranah chuan hmeichhe fel leh tha tak tak an rawn inkhawm thin. Mawi leh nalh taka incheiin biakin an rawn pan thin a ni. Nimahsela, Pathian mi dik tak hmeichhia erawh tlemte chauh an awm a ni tih hi ka mit ngeiin ka hmu a, hmel mawina leh nalhna mai hi chu pawn lam lang thei chauh a ni a, awmze thui tak a nei lem lo. Pathian chuan pawn lam mawina piah lam a en thin a, chu chu a pawimawh lai ber a ni. Petera thawnkhat bung thum chang thumah, In incheina chu pawn lam incheina, sam phiar te, rangkachak thi awrh te, silhfena inthuam te chu ni lovin, thinlunga mihring thuh ruk chu Rilru thuhnuai rawlh leh nun nem, silhfen che thei lova inthuam ni zawk rawh se. Chu chu Pathian mit hmuhin a hlu em em a, chu thu chu chiang takin kan hmu a, a inziak bawk a ni. Tunlai hmeichhia ten kan taksa pawn lam mawina kan buaipui zat chiah hian kan chhungril lam nun hi buaipui ta ila chuan Danglamna tam tak a thlen ngei a rinawm. Tirhkoh Paula'n Tita hnenah lehkha a thawnah hian, Chang thumnaah khan Peter-te chu rilru fel taka awm tur te, thianghlim taka awm tur te, hektute leh uaiin heh mite ni lova, tha lam zirtirtu ni zawk turin a fuih a. Hmeichhiate hian kan awm dan, kan nungchang leh kan thil chin thin te hi a thianghlim em tih kan enfiah a tul hle a ni. Tunai thil tih thin te, i thusawi thin te kha Lal Isua i kiangah lo ding ta sela, i la tih chhunzawm ngam ang em? I thusawi te kha Lal Isua hriat laiin i sawi chhuak ngam ang em? Chung zawhna te chu zawhna pawimawh tak tak te an ni. Kan naupan lai deuh chuan thil tha leh tha lo thliar turin finna kan nei lo a, vawi tam tak dai fuh loh chang te pawh kan nei thin ang. Kan tih loh tur tia kawng tha lo kan zawh chang te pawh a awm ngei ang tih ka ring. Nimahsela, Kha atna ta kan tlan chhuah a tul hun a awm a, puitlinna kawng zawh a, kawng dik zawk hrethiam tura beih hun a awm. Pathian mi dik tak nia thianghlim taka nung tur chuan kan inchei dan te pawh tih danglam a tul hun a awm thin a, midang hip tum reng renga inchei thin kan lo ni a nih pawhin kan paihbo hun a awm a ngai thin. Kan chhung lam nun a thianghlim tawh chinah chuan kan pawn lam mawina hmanga midangte mit lak kan tum tawh ngai lo va, chhungril mawina leh duhawmna in midangte a lo hip mai thin zawk. Kan lan dan avanga min hmangaihtu aiin kan nihna dik tak hmu a, min hmangaihtu kan zawng tawh zawk thin. Chuvangin, Tirhkoh Paula hian nu upa lamte chu thianghlim tak leh fel taka nung turin a fuih a. Hmeichhia la naupang tak takte pawhin kan hriat reng tur chu kan hun kal tawh kan chhuikir huna inchhirna kan neih lohna turte kan nun kan hmang tha hle mai tia inchhuang taka kan sawi theihna tur chuan Thianghlim leh fel taka nun kan zir fo a tul a. Pathian mi hmeichhia chuan nungchang thianghlim leh fel tak a pu tlat tur a ni. Tin, Pathian mi hmeichhia chu hektu leh mi rel hmang a ni tur a ni lo. Vawiinnia hian hmeichhia ten thian kan kawmna kawnga kan thusawi te hi a thianghlimin a fel em? Tih kan inzawh nawn fo a pawimawh. Hektu leh mi rel ching tih hian midang chungchang tha lo taka sawi thin te, dawt theh darh ching leh midangte thil tha lo titu nia rinhlelh ching te leh Pathian duh loh zawnga ti tina te pawh a huam thei ang. Hmeichhia te hi titi ho nuam ti tak, tawng duh ve tak kan ni tlangpui a. Kan titina hmunah midang te that lohna sawi chhuah sak fo te, a chhe zawnga mi chanchin sawi fo te kan ching thin. Tirhkoh Paula hian Pathian mi hmeichhia chu hektu leh midangte chhiatna sawi thin mi ni loin, thu tha leh fel tak sawi thin mi an nih a tul zia min zirtir a. Midangte that lohna lai sawi chhuah fo te Mi chanchin tha lo miin an sawi a, kan hriat chian pawh ni lo sawi chhawn leh fo te hi thil tha a ni lo tih kan hriat reng a tul a ni. Pathian mi dik tak hmeichhia chu uaiin heh mi a ni tur a ni lo. Helai thua uaiin a sawi hian zawhna tam tak a siam thei awm e. Uaiin tam tak in thin mi an ni tur a ni lo tiin Tirhkoh Paula hian a sawi a, Tam tak tih hian engzat a tam chiah nge a kawh hriatthiam a har hle. Nimahsela, heng hun laia uaiin an inthin leh tunlaia kan inthin uaiin hi a inang tawh lo tih kan hriat a ngai. Uaiin hian mihring rilru a tibuai thei a, Chu mi tihbuai a awm te chu an fing lo a ni tih Bible thuin min hrilh a. Chuvangin kan fimkhur a tul a ni. He thu hi Tirhkoh Paula hian wine chungchanga a sawina chauh a ni lo va, thil chin thin tha lo tak, thil dang kan lo nei reng em tih kan inzawh nawn a tulin ka hria. Zu ngawlvei leh zu in a tihbuai tam tak hian Zu in a tibuai tih an inhre lo thin a, nitin maia zu in thin te chauh hi zu in a tihbuai an ni lo. Mahni pawh inthunun thei lo khawp a, ruih theih thilin kan taksa a pawlh buai chiah hian zu avanga buai kan ni tih kan inpawm mai a ngai a ni. Pathian ti lungawi lo thei thil chin tha lo tak tak kan neih apiang hi Pathian mi kan nih theihna dal theitu lian tak tak an ni thei vek a. Isua Krista anna kawnga hma kan sawnna tur min daltun nih phawt chuan thil tha tak anga lang pawh ni se kan tan thil hnawk leh tangkai lo an lo ni thin. Mahni nun theuh lo inenfiah ila, kan nitin nuna kan thil tih thin te zingah hian Pathian mi dik tak ka nih theihna tur daltu a awm em? Chu thil chuan eng ang takin nge ka nun a hruai kawi theih? Chung thil te chu kan chhut nawn fo a pawimawh a ni. Pathian mi hmeichhia chu a tha lam zirtirtu an nih theih nana fuih turin Tirhkoh Paula hian Tita hnenah a chah thu kan hmu a. Vawiinniah hian midangte hnena thu tha leh dik tak puang chhuak thin mi engzat nge awm ang tiin ka ngaihtuah thin. Pathian mi chuan midangte hnena kawng dik leh tha kawhhmuh hi kan bat a ni. Tirhkoh Paula hian Peter te chu anmahni ai naupang zawk hmeichhia te hnenah an pasal te leh an fate hmangaih dan zirtir turin a duh a, chu chu thil pawimawh tak a ni. Tunlaiah chuan Pathian mi dik tak hmeichhia an tlem tawh em avangin anmahni ai naupang zawkte kaihruaia fuihtu tur an awm tawh meuh lo. Hmanlai deuhah kha chuan Kohhran hian nu upa lam, tisa leh thlarauah pawh rawn tlak leh midangte kaihruai thintu kan nei thin a. Chutiang mite chuan hmeichhia la naupang zawkte an kuangkuah a, kawng dik leh tha an kawhhmuh thin. Tunlai hunah chuan hmeichhia la naupang zawkten thil dik lo an lo ti palh a nih pawhin nu upa lamten thiam loh an chantir a, an chungah hmangaihna leh ngaihsakna an lantir tawh ngai meuh lo. Kohhrana lo inhmang rei tawh tak tawn hriat nga em em te hian mi thar te lo ngaihsak a, thlarau lama lo kai hruai turin mawhphurhna kan nei tih kan hriat reng a ngai a ni. Tirhkoh Paula'n nu upa zawk ten naupang zawk te an zirtir tura a ngaih pawimawh tak pakhat chu An pasal te hmangaih dan a ni. Hmeichhia te hmangaihna hi a ropui em em a, mipa nun buai chuar leh khaw lo tak pawh khawih danglam vek thei khawpa hmangaihna ropui an nei thei. Kan pasal te that lohna te, an fel tawk lohna te hi midangte bula sawi mai lovin An thatna lai leh fak an phu ve na lai sawisak hram hram te hi Pathian mi hmeichhia ten kan tih tur a ni tih kan hriat a tul a. I pasal khan i duh danin engkim a hlen chhuak thei lo a ni maithei. I pasal a nih tawh miau avangin eng anga tling lo pawh ni se i hmangaih mai a ngai a ni. Pathianin a tana a ruahman sa dinhmun a thlen theih hma chuan amah hmangaih mai turin Pathianin a ruat che ni. Pathian mi dik tak hmeichhia chuan an pasalte mai ni lo, an fate pawh nasa taka hmangaih an zir tur a ni. Tunlai khawvel kan thlir chuan ṭhangthar tam tak hi nu te hmangaihna leh ngaihsakna dawng loa rawn sei lian an tam em em a, an nun dan leh an khawsak dan ṭha lo kan hmu hnem em em mai ni. Nu ṭhenkhatin an fate an thah thu chanchin thar lamah kan hmu fo va, hriatthiam harsa kan tiin Min hmangaihtu nu ka neih avang hian Pathian hnenah lawmthu ka sawi phah fo thin. Tita bunghniah hian hmeichhiate chu rilru fel taka awm tur te, thianghlim taka awm tur te, mahni ina thawktua awm tur te, ngil neia awm tur te, mahni pasalte thu thua awm tur tea an thunun theihna turin an awm dan tinrenga Pathian zah mite ni tura zirtir turin Tirhkoh Paula hian ti ta a chah a. Pathian mi hmeichhia chuan rilru fel leh thianghlim tak an pu tur a ni a, Inchhungkhur enkawlna kawngah pawh theih tawp an chhuah thin tur a ni. Chhungkaw enkawl tur hian hmeichhiate hi an tangkaiin an hlu hle a, engkim mai hi an tlin emaw tih mai tur khawpa mi chak an ni. Chuvangin, chhungkaw khawsakna kawngah mi pawimawh tak an ni. A tawp ber atan chuan mahni pasalte thu thua awm turin Pathian mi hmeichhiate chu an inzir tur a ni a, Pathian thu hi awmze nei lova a tham ral lohna turin hmeichhiaten pasalte thu awih kan zir thar leh a pawimawh em em a ni. Lal Isua hming hi hming zawng zawnga hming chungnung ber a ni a, a hmaah khup zawng zawng an la ṭhingṭhi dawn a, Isua chu Lal a ni tiin lei tinrengin an la puang dawn. Tuna he thu ngaithlatu hmeichhe tam takin Pathian mi ni tura thil pawimawh tehna hrang hrang kan sawi zawng zawng te hi tlin lo leh phak lo niin in inhria ang tih ka ring. Eng pawh ni se, Lal Isuan a hmangaih che tih hi lo hre reng la. Tirhkoh Paula'n Pathian mi hmeichhiate awm dan tur a sawi anga i awm theihna turin i nun a kai hruai dawn a ni. Kan tih dik lo leh bawhchhiatna zawng zawng thai bo turin Lal Isua'n Kraws-ah min tuarsak a, amah nen inlaichinna tha tak kan neih theih nan misualte kan nih lai khan kan tan a tuar tawh a, chuvangin A mi ni tura inbuatsaih turin amah hnaih la, Pathian mi dik tak hmeichhe ropui tak i lo nih theihna turin Lal Isua lo pan ve ang che. Lalpan a thu malsawm rawh se.